Chuan hmun hrang zual zinga mi Singapore kan lo sawi dawn a ni. Changi Commando Barrack he hmun hi indopui pahnihna hun laia British sipai leh Australian sipai mi singkhat sanga zali te an lo mikhualna a ni a, Independence hnuah SAF ten an luah ta a, Commando ho Headquarters atan kum 1970 atang khan kum 1998 vel bawr khan hman a ni thin. Indopui pahnihna laia sal an man, prisoner of war, an ngaihsak vang leh chawngheia thi ta te thlarauvin a chen chilh tlat a, a hrang nasa hle a ni. Luah lovin rei tak a awm a, tunah hian Club House atan Fairy Point Hotel chuan a siam tawh mai thei bawk. Awle tuna kan sawi tur pawh hi Singapore a thil thleng mak a ni a, Bangkit Brown hei hi Kopisua Coffee Hills tiin an sawi mai thin a, Chinese ho mi thiphumna hmun hla tlan mual a ni. He hmun neitu hmasa ber George Henry Brown hming chawia phuah a ni. Kum 1970 chho vel khan eng em eng emaw hmun pawimawh atan an vat fai vak tawh nghe nghe. Thingkungah Pontiacs hmuh lovin a awm a, zanah chulai tlan mual khawk rum rum chuan an thlarau nui ri thin chu an hre ta thin a ni.